Khawngaih i chhungte. Ka pu chu room ah a awm a ni. Ka pi chu bazar a kal a ni. Eeh. Tawng i va thiam tlut tlut ve. Hei hi kan in a ni. Aah. A ni lo tunge tih a va hahthlak dawn ve le. Sawtah bazar a awm a ni. Aah. Tunge awm lo tih ka rawn kal pel vek alawm, i hrilh a ngai lo, a va buai thlak dawn ve aw. Mipa hnaih lo tur a ni. Aw. Engte kha tia ka rawn nem a. Pawng sual te a thleng thei a ni. Aaa. Kei hian ka pawng sual lo ang che, ka ti kha tia mi rawn nem a, va hahthlak e aw. Zing dar rukah thawh thin tur a ni. Aaa. Thil zir chu i nei ni. Dar rukah te chuan ka tho daih tawh, bawlhhlawh an paih leh paih lo pawh i hre na. Vawiin hi bawlhhlawh tawih thei lo, trai paih ni i hre lo ang chu pawh chu mi hrilh a ngai lo, a va buaithlak ve. Inleng neiin thingpui a thlum nge a hang zawh thin tur a ni. Zun thlum ka nei a hang ka duh. A va han mak e! Thil ri tluk tluk te i hre thin lo maw? Ngawt tinge a, i pu thianpa keimah Buangpuia. Thil ka nah soda thlak lo tur a ni. Ngawt tinge? Zir tanpui zir a mi? Aah! Tlakhanah tel telh lo tur a ni. Ka va han ning ve. Miin thil min pekin ka lawm e tih chin tur a ni. A chiang sa, mi pangai chuan ka lawm e an ti. Biak tlak deuh nawm lo mawn le. Zoa, ka phone zawk dak. Va ko teh hei, i pu nen kan inkawm ngei thin hei kan tet lai thlalak keimah a thianpa Buangpuia hei i pu Zoa va ko rawh. Hei hi nangmah maw? A la ti, i pu Zoa chu va ko rawh keima'n ka be duh ngaw rawh aw. Ka pu chu i be duh a mi? Lo tawng suh. Mi nula kut han thlak ngawt lah chu ni mang si lo a. I pu thianpa ka ni. I pu ka be duh a ni. Chu chu ka sawi a ni. I pangai lo deuh a mi? Nangmah kha i pangai lo zawk a ni lo maw? Ration card ah te i hmin a chuang ka ring miah lo. Aadhar card pawh i nei lo ang. I pu va ko rawh. A buai thlak viau. Ka pu, i thianpa a lo kal a ni. Eng a ti ngei a? Eng a ti ka tet au vak vak a, tunge inleng kan nei a? Heta khan lo kal phei la ka pu inleng kan nei ti ta che. Nangmah hmuh che a duh a ni. Min hmuh duh pawn ka pu inleng i nei lo kal rawh, an hmu duh che ti ta che, khati au vak vak lo khan ka pu inleng i nei le ti tawh suh ka ti kha. Ka pu, i thianpa saw ka ngaina lo a ni. Eng a ti a? Ka hlauh zawng tak a ni. Aw, i hlauh zawng pawh ni sela, rawn phei la ka pu inleng kan nei rawn ti rawh ka ti kha, hma pawn ka hrilh tawh che kha. Rawn phei la, rawn kal la, ka pu in leng kan nei tih mai tur che lawm. Filter saw nangmah dah kha mi, kan room a mi saw. Thun tur i tih a ni lawm ni tui? Ti e, a chunga thun tur a nia, hnuai ah i thun tel alawm. A inthei vek tho alawm. Aw, inthei lam a ni lo, a filter thei dawn hleinem. I fa a tak e aw Silsi nga tinge thil hi kan hrilh zing tawh lutuk che a, i pi pawhin chaw i hma pawh a duh ang a, tlaiah a lo hawng a chaw i hma te pawh ka duh ang a tia, chuvangin i thiam ang angin rawng lo va bo rawh ka ti kha. Chaw ei chu ka va siam dawn a mi? Tu? ina lo lei kha bawkbawn kha i hmu em? Khatiang kha i lo rawng a, bawkbawn rawh te pawh ei chak alawm i pi in. Va phei la, bawkbawn rawh rawh. Engati nge i bu? Bawk rawh i ti a ni lawm ni? Tho rawh, bawkbawn rawh rawh ka ti a nih kha. I pi in bawkbawn rawh ei chak a, bawkbawn rawh rawh ka ti a nih kha. Ka pu chu i tawng thuai thuai a, ka hre thei lo a ni. Tawng thuai thuai lo pawn engmah i hre lo, thil pangngai engmah i hre lo. A buai thlak e, kha inleng kan nei a zah thlak, i thiam ang ang hi khawiah mah sawi tawh suh kan ti che kha. Min zirtir ang ang kha i thianpa bulah ka sawi a, engah mah a ngai lo a ni. A ngai reng nang, kha ka sawina hun a ni lo. A buai thlak em, va phei rawh. Nakinah thil a buai thlak em mai. Ka pu chu i thinrim pawn i hmel tha hle a ni. Ka Ka ball e te min ti ve chu a va ngeiawm e. Buangpui lo leng a ni maw? Nia ka In nula ka a va hah tlak awm ve. Khai a, min tawrh chhawk awm se ka ti si. Hei, ka rawn luh tir pawh khan TV hi a a lo hung sawn a, engtin nge heti a en thei anga ti hian in thutna ne. E, khai a, pui a che pui lutuk a ni chu maw? Nimin pawn buhfai a lo kang tawh a. A vawikhat rawn luhna ah rawng a a pin an bawl tir a, gas a ti puak a. E, awle awle. Ka nu! Bawihte ka eng a ti tang nge? Eng a ti nge? Enge khawvel tawp a? Eng a ti nge? Ka papa min then. Aw a thil dang te emaw tia bial pa chu chap bawk se. Eng thil nge a bial pan a hriat a tia mi Bawihte chu? Tommy U khan. Aw Tommy U a. Tih te chu. Lo leng ve thin kha. Tommy u eh Pu Ram Enga fapa Tommy a Tommy a u leh chhawng kha nia. Kawl ram thang a nih kha Tommy a u an ti mai mai lo Korean tawng angin. Eh. Ka va buai thlak ve. Mami i i rilru ti hram suh. Mi tam tak i then tawh a, an then ve che ni mai. Chuvangin mahni mahni chungah pawh thleng let ve leh thei tih hria la, a hrim hrimin mahni chu Mizoram ang mai hi ni ka ti. Pa eng nge Mizoram nen kan inan na? Hmangaihtu tak tak che hi an awm lo. Tikhan ti vak vak zel lo la, a rilru lian si a. Thil tha lo te thleng ang tih ka awm lawm. Hnem ve ta che. A inhnem vak thei pawh a nih loh khi a. A Mami, eng lo in tiang i e, i ni e, i hmangaihna vang te chu kan inthen a, kan rilru te pawh na thin a, hei nupui pasal chungchangah te pawhin kan duh ber kan nei lo an ti chawk a, kan duh ber dawttu te hi kan nei an ti alawm. Chu, duh ber dawttu maw min lo nei a? A, tehkhin thu ni kha ka hnem na a. Tehkhin thu hi sawi ve ziah suh. A, Mami, i takinah i hrehawm ti lo la, Mizo mipa hian nangmah thu che maw i duh zawng hi i hmuh meuh chu ka ring lo deuh va, he kawpawt set te khan an lak chuanin duh leh phai lamah te i awm anga, duh leh pasal i zawng anga nang phei hi chu tin kan kham sang lo va, i ti mai la, i duh duh nei theihna chance i nei tih hria la, i eng lo hi i duhthusam ah phei chuan sap te hi nei la tha ka tia, i a chhan chu hnam dang rau rau ah sap nei te kan hmu danglam deuh in ka hria, kan ngaisang deuh va maw? Chuan. Chu chu a tha ber tichuan i zu nei anga Sap ramah te in awm anga tha deuh tur ania YouTube channel te in siam anga lo en anga tikha Enge i chah lai lai a thlalak a mawi dawn ami? Ka nu leh pa ten ka rilru na lai min hnem ka ti dawn lo. Aw a va buai thlak. A dawh ve mai mai teh. Aw aw a nih le aw. A ni ru aw. Nui ang maw a. A tha. Pa in hmel chhe lutuk. Tia ti teh u tia. Aw ti hian ka thiam lo ti. A ti lo kha. Tia. Engtin nge. Eh aw ti mai mai. Vawiin te kan nui dawn em? A aw. kha aw. Engtin nge tih ang? A buaithlak e aw a kha. Nu, ka rilru na em in aw hlum daih ka duh. Mahsengin ka thiannu hi kar leh birthday nia a let pe kai aw hlum ka duh. Mate, chutiang an sawi ngai lo. Engvangin nge Tommy u chuan a lo then reng reng che a? Nei te pawh ni ila ka chawm zo chuang lo ang che ti ni kha. Mai mai a, lungngai reng reng suh, i pu ram compensate kan dawng dawn alawm. Nuai zan. Nuai 20 ni lo pawn nuai 20 a intam ang. Lungngai reng reng suh, Tommy u ai tha i hu em em ang. Tommy u chu kan hrilh nghal a ni hrilh rawh. Puite, va inthlak la maw, i u in a thiannu kha chu i a rawn sawm a, hmanhmawh ve deuh la aw. Tommy u, pawisa tam tawk kan nei tih hria ang che, inchhir viau ang.